thon thu kan ngai thlaleang kan thon thu ngai thlak tur chu rangkachak vatok ti ani man lai hian pa pakhat hi a oma ani chuan fapa pathum aneya a fapa naupang ber chu chaw an ti em maya mi reng chuan an chhaya fiam thu thaw nan te an hmang thina nikhat chu an fapa upa ber chuan ramhnuaia thingkit tura kal atuma a chhuah hma chuan anu chuan a pai turin pancake tele wine te a buat sei saka ava chhuah huna riltram tui hala ava om a hlovang ania ti chuan a kalta ni ramhnuai a lut tanta tia chuan putar samtuak war vek to hi a tok ta ani chuan good morning le I basket ami cake then khat le wine far tlem te talkha min lo pe ve ta che karila tramin ka tui hal hle ani alo tia ma se fa pafing tak mai chuan eng a ka cake le wine te ka peng chemo eng wangin ka pe che de chuan ke in chan ka nei nang nilove ka pelowang che kal mai te tin chu putar chu kal santa ki chuan chu tlangwal chuan thing chu akit tanta ma se reipo aki ma chuan ati swala a hrei hmang chuan a ban chu a hliam na satamaya tuamte angai boxi wang chuan in lama a ho angai pha ta putar samtro war ve khan a che chhual tir hi alo nia atuka chuan anaw che chu thingkit turin akal vele ta thunga anu chuan botolin wine a pai tira pancake te po a ken tir boka ramhnuai ava thlen chuan putar amania a u to bokha ava mu vele ta ani chuan a cake then khat le a wine te chu lo dil vele a ma se chu tlangwal po chuan enge ka pek mo tang che keman ka du ve kalom kal mai te tin chaltai takin alo chang vele a chu putar kongsira ding chu kalsanin thingki tur lama chuan akal zela ani po chuan hremna atong ve ta thuaya a hrei pui chuan voini vel chau a chek manang tia chuan a tleu thuta a ke chu na tak mai hian a chek fu tamaya ki chuan chu tlangwal po chu na sataka bai chungin in lama a ho ve chu alo ngai le ta mi na po ati hle ani chuta an fapa no pongber chho tak mai chuan apa hnena voi khat chu thingki turin ramhnuai min kaltir vero ti in adila ma se apa chuan nilove I utela hei na tak an tor pha to nang phei chuan an ni aya thalo jok I tong theisin thingki le e dan la eng ma hre ti nei silo ti in alo changa ma se chu naw chuan apa hnena chuan na satak main akal phal sak tur chuan angen chiam maya atopa chuan apa chuan ani le kalta che I thil ton na tanga zirlai zir tur chu anna mai lo viau ong karing atia anu chuan apai turin cake asiama ma se a cake siam chu vutle tui chawpala tangin asiama botola chuan beer thur a thun sak boka ramhnoi omna awa thlen chuan putar ngai bok chu awa mu vele ta thataka alo biak vel hnu chuan I cake tlangteru te le I botolami tlem min lo pe ve ta che karila tramin ka tui hal lutuka alo tia chu tlangwal mol mang ve tak chuan o vuta tanga siam cake ka nei ni maya beer thur nen I du chuan in ve theng chu helai hian thuila kan in donia atia ti chuan an thuta ma sele tlangwalina basket a han hon chia mai chuan a chunga chuan cake moi em mai le tui tak mai hi lo om tamaya beer thur aya wine alo om boka an eya an inzo hnu chuan putar chuan ingil nei wangin I chopai te min ei tir boka chuwang chuan tun hnuwa I thil tia pianga vane na ka don tir don cheni solaya son thingkung upato deuh mai a oma vakitla azunga son thil thadewi hmuang atia chuti pa chuan dam takin le atia akal santa chu tlangwal chu thingki hna chu atan ta ngala relote a chuan a ek thuta a chuta azung kara chuan vatok lo thu hi a hmuta a hmulte chu rangkachak fir hlang ania a han pom kanga
ina ho pui ta mai lo chuan a pia hlataka khwal buk lam chu apan pui ta zoka chuta chuan zanria atum ta ni chu khwal buk nei tu pa chuan fanu pathum aneya anni ho chuan otti hriat tak mai hian chu vatok chu an lo ena chuti ang renga savamoi chu an la hmungai lova a hmul pakhat tal nei chu an du em maya au pa ber chuan a hmul chu kalapot thei thua yang atiril ruwa arin angei chuan chu tlangwal chuan a pindan chu chhuah sana chu vele nula chu tlangwal pindana chuan lut vatin vatok thla chu ava chela ma sele a chel rual chuan a kut zung tang te chu nget tak main a bet tatlat maya a hnu loka chuan a nau che chu pindana chuan a lo lut vele ta ani po chuan vatok rang ka chak hmul chu lak ve atum hi alo nia a u a hmu chuan savalaka tanga kiang tur adu wangin a han nam son deuh dona ma sela a kut chu a u kora chuan atang bet ve ta thlat maya a hnunung bera chuan an no pang ber chu lo lut vele ta ani po chuan a u te thil tum ang tho chuan savarang ka chak hmul ron lak chu atum ve ani ani po rang ka chak savabula an ni po rang ka chak savabulan omani chuan engwangin nge omlo bi kang ni chu vele u te chuan kalson ro an lo ti tuar maya ani la chuan engwangin nge kalson bi ngotang tia ingi ti nei nge to a ti chuan avazuan pheideu do ra a u che chu va khoya chu vele ni po chu mitanga ein siam ve ta ngala chu tiang chuan vatok bula chuan zan khoin an om tamaya atuk zinga chuan tlangwal chu lo luta nula te lo om dan wanga boikwal vel lo chuan a vatok chu la a chuak ta nula pathum te chuan hnai te an zui ve ta zela akal chak deuh le a hnunga chuan chak deuh nan tlan ve dat zela veilam dewa emo dinglam dewa emo akal le akal na pianga chuan an kal ve angai zel poka field a an kal lai chuan kawhran enkol tu person hian alo hmua chutia nula pathumin tlangwal an zui tlan dor mai lo hmu chuan in van zak thelo tak em engting nge zana hmel puhau lova khat hetiang heng thlengthenga tlangwal tin han vela hongal ro in vai khan ati ton meya chuti pa chuan nula no pang ber chu po let tumin a han khoya ma se a khoi vele chuan ani po chu atang ve ta tlat meya an tlan ang chuan atlan velo thei ta lo ani a hnu rei lo te a chuan ziak tu pakhat hian alo hmua personin alo ve zel ti a hmu phei chuan mak atina samaya chuta hey pu person khoilama nge khatia man mo taka in tlan tak mai voina baptisma channa omdon ti kha I thengil ta em ni ti in a han awa ma se anin zui lai chu an top bok chuang silova awa uma person korfwal hak lai chu awa chel ve ta a chu vele aku chu atang thlatani ti a hrengala an tlan ang chuan atlan ve lo ngai ta tuna zet chuan mi panga lai mai anin zuin an tlan ta dia mai ni chu chuti lai tak chuan lo nei tu pahnih hi an fawa taking in an lo atang hian an lo kala person chuan amale ziak tu te chu ron chhana ron chhuah tir tur chuan alo nge na anni chuan an khoi fu man tok ang tia chuan an tang ve tamaya chutiang chuan tlangwal a tak mai chu mi pasari te nen chuan an jin kong chu an zo zela atopa chuan khopui pakhat om na hi an thleng ta a chu khopui a chuan lalram nei tu lalpa fanu hi a oma ani chu mi in ngei tu angui tak mai ani awang chuan tu main an tinui theilova chuwang chuan lalpa chuan thu chhuah siamin lalfanu tinui theia piang chuan lalfanu chu nupuya anei thei tur thu apuan tir ta hiala chu thu chu tlangwal chuan lo hriat vele lalfanu ma chuan atlanta a hnunga chuan lama zui tu pasari te chu an tlan ve zel boka an lan dan chu an at mel bok nen lalfanui na lo hmu vele chuan anui na satamaya anui na sat em wang chuan a top thei don lo emo an ti hiala chumi hnu chuan tlangwal chu lalpa hnena chuan a kal ngala alo puan to angin lalfanu chu anu puya ta na peturin avadil ta ni
ma se lalpa chuan chu tlangwal chu amak pa tan chuan alo du vak lova chuwang chuan anin nei a phal sakma chuan tlangwal hnena chuan mipa a in hnuai pindana a wine da te in zo theitu tur ron throi hmasa phot turin alo ti ta ni ti chuan tlangwal chu ram hnuai a kala a ril ru chuan min pui theitu turan omani chuan putar te kha ani nge yang atiril ruwa a thingki tluna bul awa thlen chuan mi pakhat hlimlo hmel em mai hi awa hmuwa tlangwal chuan engwanga hlimlo hmel em mai nge ni awa zot ta chupa chuan a tui halna in ka khata engma hian ka tui hal hi tire theilo ani tui vot ka ti theilawa wine bel khat ke in zo to a chula chu lungsat taka tui farkhat fartir anglek ani boxi alo tia chu vele tlangwal chuan ka tanpui theng che min ron zui ro I tui hal a re nge ti ka tiama che atia ti chuan chupa chu lalpa wine da khom na hmun a selera chuan a hruai ta a chupa chuan zubel te chu pakhat te na honga a in zela khothim ma chuan lalpa selera a wine da te chu a in zo ta vek maya tlangwal chuan lalpa hnena lalfanu chuan upui ta na peturin adil eta ma se lalpa chuan a fanu misatli alu tung hne na han pek mai chu a han ngei tuar ngot mai po chuan lungoi thlak ati theilowa a no bo thei nan chuan engemaw aduang chuak le ta a hnena chuan chang tlang tiat ei zo thei an mu zo lo chuan tu mana fanu chu nupuya an nei theilawang alo ti le a tlangwal chu ram hnoya kal le ta a hmun ngaia chuan pa pakhat a pum vela nget taka kong hren lo hreng chunga hmel rap thlak tak tak lo siam vel hi awa hmuwa a kianga tlangwal awa thlen vele chuan chupa chuan oven khat tlat chang ke ei zo to a ma se ka por pha chuang lo reng karil hi atram em reng maya ka pum hi a ruak lutuka ril trama ka thilo nan heti hian kong hren hi ka konga nget taka ka hren hi ngai pha ni hi alo tia chu thu chuan tlangwal chu atilom lutuka a hlim lutuk chu a in sum theilo trep hialani chuta chupa hnena chuan thoro chuan min lo zui donia ka tiama che eitur tam to ka peng che atia ti chuan lal twal zola chuan a hruai ta a lalpa in a lalram chhunga changphut zong te hmanga changsiam tir te chu tlang ang mei hian alo in tiang ur maya paril tram tak mai chuan changma chuan om hun a siam te a ei tranta tlai ani ma chuan ei zo ta vek maya ti chuan a voi thum nan tlangwal chu lalpa hnela kalin a fanu chu anupuya ta na vadil le a lalpa chuan chuan lam hrang alo siam le na samaya a topa chuan long tuya le khomwala in angranga tolkal thei aron ken sak thei chuan engma dang phut lovin a fanu chu nupui ta na pek to tur thuin alo changa tlangwal chu ram hnoi lama chuan a kal le ta a hmun ngaia chuan putar sam truck var vek a kek alo pek to nge mai kha awa hmuta a hnaya tlangwal awa kal lai chuan chu putar chuan khai khang patling pahnih eya in tura I hmu te kha kema ron tirte an ni kha chuan long khomwala le tuya kal thei po ka peng che a chan chu ka re thei emo iti laia eitur le in tur min pek wang ani alo tia tlangwal chu long nen chuan lalpa hner chuan a le ta lalpa in alo hmu chuan alo phok na samaya ma se engma lo soi boi ngei na a hre to lova ti chuan in nei na chu ro pui takin an loma lalpa a thi hnu chuan chu thingkit tu mi mol ve tak chuan lalram zong chu a ro chung ta veka ti chuan lal fanu nen chuan hlim takin an om ta ani kha zong kha ne top ta